kan channel clear tu zawng te thole ganal pa Isu Krista mingin sibai ka bu ka chu heile tun tuma chuan thu soi tu le rongbol tu thenkhat te na tekhin thua kan man thin nakin zela po kan hria zueta na tangkai tak tur te kha han ser cheu kan du ve a amma sap perin ngen du na cheu kan ya chu he kan channel tlom tak hi khongai tak min lo subscribe sak ve a thai ti zawng ni chuan min lo share chu sak ve a comment le like te po min lo pek sak turin ka han ngen ma sa che ni thu soi tu le rongbol tu thenkhat te na an thu soyan soilan ve fo thin Biblea ang maya kan lo ngai thin ma se ho si lo hi om nuala chung singa pakhat chu tun tuma hian in chui ve don chin te ang chu hei hi ni Isuan le zirtir te kongan kalain thisawn an muwa zirtir te chuan rim chian tia Isuai ro chuan aha te chu va tha thiu ve ati ti hi ni hei hi thi mi te an that lo na lai ni lovin an that na lai kan mu theina tur te khin thu pakhata po kan mang fo thino me hemi thu I hriat rol hian I Bible Kevin I lo zawng ru fo to po ani mai theya ma se tu na changchon lo zawng du to suang che a chan chu thuthlung thara hian thisawn tiemo I mu don lo wang ani thisawn ti hrim hi chu Bible hian mu tur chu lo om ve nge maya thuthlung tharla mai ro chuan mu tur om lo ni na langa thuthlung hlui lama khan Samuela pakhat na le pani na te khan voi thum lai chu alo langa chungalan na te chu kan hriat du takin Samuela pakhat na ha khan bung som ni pali chang som pali ni a Hebrew a chuan chang som panga na ani zoko me te chuan Samuela pani na bung kwa chang riat le bung som porok chang kwa te po khan kan mu bokani heta an alolan dane ro hi chu ma sanga an thu fing pakhat an soi chu ve thin zinga mi ni mai o min langa thu fing pakhat an man tlang lon zinga mi ni mai o min langa thil lak lo man tlak lo soinan tele pathian ma a in nu niam na thu soinana te po an mang ni in langani chu wangin te khin thu kan soitenen hi chuanin in kung kai na nei vak lo melani heti hun la hian Lal Isua le zirtir te hi an la om miao lo wangin Lal Isua nen phei chuan han soi zom chi chiam po ani le min lang lo ni tin pak thil pakhat kan hriat ve mai me ta na tha chu Hebrai tong chuan thi emo thisawn ti hi kalep met emo hakelep hemet emo antimai thina heng te po hian hreve mai taila kalam dan he dik chi lo ni poin adik zo kalam thiam te kanam chuan chu min han hriat tir maula poilo theyo me tin nu hi pui kan tiang chi nu hi kalba antia paero chu kalep emo antimai thina ni hrim soinan po kalep ti hi man ani boko me ti chuan tuna kan han soi tak thisawn chungchang kan soi fo thin Thuhriltu tele evangelist te poina kan man war tak zinga mi hi Biblea ni lovin man lai Persian la phuwa thiam nizami ganjavian kum sangkhat za somli le pakhat atanga sangkhat za ni le pakwa inkar chunga a poetry phuwa siza chu Jesus ti na nia siza and the dead dog ti atanga lak chua ani taber zo ko me te khin thu emo asoi zawna ta na kan mang du ni po in tuna chuan a lo chhuana bul he Persian narrative poem quintet hi kan soitel angai ti kan lo hreto don nia chuwang chuan he thisawn chungchang hi thuthlung thara Lal Isua rongbol hun lai mu phet lo tum to lo la
Persian narrative poem kan chet atanga lak chua ani zawk ti hi kan lo hreve mai to don nia he thu kan zira tang hian hlokna tlem tal ilo chhar chua ve nge ka be sei pui tak zet che ni kalome lalpan mal som cheu ro se